chung ko pakhat an lo langa ti chuan tlang hian sakor rual chu vur thlipuin alo dang meka chu mi hnu chuan beram rual vulna alo lang lia beram pui pakhat chuan no nei alo tum meka ni ingvar le meriai te hi mun fian rial tak maya beram rual en kolin an nu pa in an oma mi pui om na tang hlat tak ani awangin anom na mun hi fal hle ani anu pa chuan hlim takin an oma mi pui kara omai chuan hetianga farm en kola mun hlataka om hinuam an ti zoka beram no pakhat chuan lo chin chia bel lea kumdang aya kumina chuan beram no an thar hnem zok thu an lo soi meka ti chuan tractor thar an nei bok thu te po an lo in hril mek bok ani anu pa hian an hlim dun ve hlea chumi hnu chuan beram no pakhat atak sairo chumi hring ni si hi lo pianga merei chuan an in chung ala lut ngala afang mai na en kol ngal ani apasal chuan bong hute siam sakin aron laboka chu beram no te chu aminga eida an vu ani anu pui chuan aduat em maya beram pui chuan in afa chu alo out thina ma se merei te chuan pek let an tum ho lo apasalin tu ti tak maya anu pui ina beram no te a en kol chu akhonga em apasal chuan tractor lo siamin thrui chat pakhat hi uina ron puwa ngai thlo nem ro anei lo beram pui chuan no churon aulia merei chuan lo thlan le ani hun te lo kal zela anni po chuan pangai tak an mang chowa tum kha chun tokan chu lanin kong kharan khar thai hil hlat mai aron hole chuan ei dai chu amut na hmuna chun lo ta ho lo mai an mangang em maya pon arang takatlan chukin an zong ta ngala nasa takin an awa apasal chun pui hina chuan lungai lo tur le an mu le vat tu thuina tiama an nu pa chun an zong chun zom ta zela ato pa chuan pona beram pui bula chuan chu fang mayan en kol chu an va muta atak sa lo vo vek to wangin an korlum chuan tuamin in laman ho puya beram pui chun zuin ma se merei chuan nasa takalo vinin kalson turin ati ngalani te chuan fang mayan en kol chun zom zela ei dai po chu alo pui ting chho ve zela merei na chuan mun poimo tak achang to a fang main a mangai to ani zan kha chumu manga neya chumu manga chuan beram rol ta chuan an mit eng phiu hian an lo ena merei chonga thalo me ei dai chunga chon thil thalo tak thleng tura anga yani atu ka chuan anu beram pui chu akap hlum taringot maya aphum zuita ti chuan peter lo langin ani hi merei pasal a unau pania peter chuan in thil mu sualin a har chian chuan unau pa chuan aron pana ril tram twem ti ron zotin choi tur chuan a hruai luta anu pui bula chuan mi khwalan nei thu te vasoin al him tlang hle ti chuan ei dei po chu lo lian to in a pasal unau pa hne na churin mel hriat tira chu mi hnuwa chuan ei dai le merei ta chu an lo in buala tapa chu peter chuan lo hmuwa angai dana ni lo hle me unau pa bula chuan alungoi lo thua soya unau pa chuan hlim turin alo ti ve thunga peter chuan in ei dai chu amil lo hle maya ingvara chuan thilom dan te shilfian tum thin nanga ma se peter chuan ei dai chu amil du ho chuang si lovani merei le pasal chun khuma thilo soi dunin peter chun ala mil vele mai tur thu soi dunin atu ka chuan an leile ta chuan thai chian thlaka ui chuan ei dai chu lawin alo tlan chiat san ve mek boka merei le peter ta chu lo in bia in ei dai chu ran sa ani thu alo sila merei ngai danero chu ani hau lo mai ti chuan ingvara chuna unau pa chu thil ti fai puya so man ti fai du na chumi hnu chuan
ei dai chu a unau pa chuan hnim alo pe a alo ei tir tamaya ingvar chu thin rim kher mai ingvar ta no pamu thil lai chuan Peter chuan in ei dai chu hroi chokin ka hlum atuma amai ro chu a khong ai le ta ka hlum le thei talovani mereron tho chuan ei dai mun na lom tak lo van zonga amai ro chu Peter chuan alo mut pui lo ni in ti chuan ei dai ti ming pu fa an lo nei to reng hi alo ni a alo thi to wangin an ni nu pa chuan fa ote me min lo om thina ni ti alo lang theya chumin hu chuan Peter le ei dai ta chu sangamarin an chuak tu na thil tam tak an soi dun ve ni an ho lama chun an tractor chu kong a chelo maya ti ngai na om ta hak lo le ke in an ho ta chu tian ho lai chu mi pakhat thian lo en reng ani ti riat thei bok ani ti chuan TV te en hovin an lim hlom le maya mere chuan TV channel chu thlakin hla play a an pathum chuan an hlim le maya an lama an in boka chu ti lai chuan ei dai chu pona tlan chuakin apa ram samak danglam tak mai chu awa mu ani ti alo lang theya chu min hu chuan ingvar chu arui lu tu ka chat thatamaya a unau pa chuan meriai chu alo thlema a bei sayani ti alang theyani amaro chu merei chu nalo ngoi sak vak mel lova amaro chu anwa chu nanin kista chu ti lai chun merei chun room a kal khum ta dai maya aron awa amaro chu kong khar chu hon sak du talem lovani atu ka chuan Peter chu ho tur chuan an turta ti chuan merei chuan Peter chu awa thla ta ni motor chan na mun thleng chuan ti chuan motor chu alo thleng ta a mere chen paisa pe ka tuma Peter chu na la du lova ti chuan Peter chu kal liam ta ni ingvar te pa fa lo lang vele in tractor chuan an chuak du na mere po chu in lampan chu na ron ho vele to a in ron thlen chuan a pasal le ei dai ta chuan lo om lo wang chu na zong kual ta ngala silai rian hria chuan rang takin avatlan ta ngala ram samak danglam takilo langin a ui a lo kap luma ingvar po chu silai chu na lo kapa ei dai chu akaya astroi ta dai mayani hei hi china lo en reng tu ei dai patik tak chu alo ni reng mai ani ti chuan meriai chu ron thleng chop chilin apasal ingvar chu aron poma lungchim takina poma ingvar chu thita tule tultan chuan lo top le ta kan channel te milo subscribe saka like le comment te milo pe sak turin kan som choni ngatan chuan mang thale vek ule